chibai ule voin chu Bawnghnutekhar mangin Ghee kan ron siam dona a khar hi kan lo noi phot dona ni hei khol po khanin anoi theya du le fok mang po in chuan hei hete ang mang te po hian voina chuan hei hi ka mang dona ni hemi mang hianin kan noi dona ni Bawnghnutekhar hi rei deuh hlep kan khol dona ni chuan freezer ah hianin dah thin tur ania chuti lo chuanin a rim te hi a che thwai a chuan fridge pa ngai kan dah chuanin siam zung te hi angaya freezer kan dah hi chuanin rei tak chung po kha a khol theya hei freezer kan dah a kan siam ma hianin a khal kha kan dah tui le veka ti hianin kan ron siam don ani hei ti hianin kan noya hei po hi freezer atanga kalak chwa na kha rei to a khuti khwanin noi chung po rei don lawa aron chok tan deuh te ti chu ni meya soi to ang khanin hetiang mang lo po khanin fok nen po khanin anoi chwa thei vek ani khol mang te po khanin a ol sam le zwala hetianga Ghee han siam hi chuanin ina han siam hi chu tui bik em a thil tui tak hi lo ni ve sia ti hian kan lo noi char don ani khwanin tui po kha ka pol bel mi alawa kadang ang khanin ti hian kan nuai top me ani ti hianin nakena aron in khler sang mei don ani atui le atak kha tui vot ka zotel don ani tamwak lo kha tui vot ka zotel na chan kha chu hemi a Bawngnute achunga hetianga eng ho hi a khom thadu be ka tui vot khanin chuwang chuan ka zuk le ani hei ti hian alo chuak to a kan Bawnghnutekhar noi po hei kan phor chuak don ani a chuan na tur thir bela hianin ti hian ka phor chuak mai anga a chuan na tur hi bel hi lian ve deuh hlek hi angaya tui hi ti hian a sor ve thei ani nge mo chen kha ti hian hei amatha po hi kan lo la chuak zo to a chuan hei hi ne kan lo lak chwa to kha tui khu kan pai le don ani a tui khu kan pai vek don ani Bawnghnutekhar kha kan lo chuanga mei hi atira chuan a simin ka da lawa hei bel hi alian ve deuh hlek hi man hi a tha a chan chu a han so hi a phuan na sa du lu tuka aliam ma em siam te hau tak lo sia Bawnghute kan lak hi chuanin a khar a san pa kan ei du te ni san lo chuan khola tianga Ghee han siam te hi tui em ma ni ina siam nge hi chu a tui po hi tui bi ka mui tui bik lu tuka ate Bawnghute kan han chuan hian atiat lama hi chuan choreng hi angai san lawa arim te hi chu kan Bawnghnutekhar alo rei deuh to ni chuanin chuan lai hianin arim hi chu ana ve du khop me khuti khwan a hriak te po khurun chuak than ve na sa to amonga hian a be hi thlau om hei wang hianin a khal deuh hi chuanin chaw ve reng to tur hi nia mi hi ka da sim to don ani a per du lu tuka chaw fin khur te hi angaya ter po hi chawk nem ve to lu tuka hetia Ghee kan siam hianin thei ram chuan thir bel hi non stick hi mang theila ani lo vek po in bel cha deuh hlek hi mangi langin a ut tur te nep dewa bel hi apan lu tuk chuanin amonga hian a kang ma em a
hiti hianin asima hian kala da renga atel per vak ang kha zia deuh to mai hi medium flame a khanin ka da a chok ve deuh char char don ani a bet lawang ti kha hlau ama hemi a ghee rim te po hi aron tui to lu to ti hianin hei tel po lo chhuak nem to khop me heta hianin gas hi asima ka da le don ani mong changin hei hi in ur cher cher se kemin hei a hianin kan da senanga hiti hianin kan lo off to don ani ti hianin ka off to a ti hianin tel sa a hianin aron min tel tel don ani khu kan da dai don ani hei kan ghee siam po kha lo dai to hei hi kan la chhuak to don ani ti hian kan filter venga ti hianin kan sor ve don ani a fe hian tam tak hi a om thina kan Bawnghnutekhar kha a chiat lo chuanin timeng arim chhelo te ni chuan hemi a fe hi a ei thei ani a tui em em a chini nen te kan pola te khan a ei thei ani fe po om ve teuh me thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ka channel min lo thlir saka wangin ka lo me